Kumsang khat zakua somriat fawang o len lai ani a kan in bangdap thlak ngai te ani to awangin a thlak na tur mau pu turin ka in buat saya ka jingleng chuak chu ka thian pa te ina ka lut koya ani po chuan mau put chu adu ve thu alo soya tuk thuan ei khama chuak dun turin kan in ruwa manta ani ti chuan ka ho a tuk thuan te kan ei kham chuan ka in siama kan mau put tum naram hi a hlat vak lo awangin chopo ka phun du lem lova ka vai hlo pai tur dumbura tangin kala chuaka ka in siam zo nu chuan in pe atin ka thian pa chu kalo ngak ta ani po chu alo thleng chhun zom ve maya thingpui sen hang te kan han lem dun le te a thingpui kan in lai hian zan lama amu manga that lo thu le amu mang a chhor thin zia te min hrila amu manga chuan sanghal hliam tur nen an in be thu te a soya chu sanghal hliam chu thang pika tang hian aron ri phei buana miron be tumin kalam aron pana atira chuan sanghalani ti po ka hremai lo aron hnai deuh nu chuan anguk ta hrui hruya lo sa hlum ngei tum chuan ka chempui chu ka hum tha sau mai thang pika tanga a fai chin aron chuan chhuwa chuan a lo lian khop maya a ngote chu a chuak vung to mai ani aron tlan khurum rum le ngala in ring taka lo omin ka tan hmun ka siam tha sau thunga azang hloi zong a lo sa chor mai chu ka tum berani ka zo na ron thlen chuan na lutuk maya sa tumin ka ban chu thei to pin ka han vaya sangal chu abo ta dai mai ka chem chu a leu zoka ka ban veilam chu a hit deuh zak hian ka hria ka han en nak chuan zungli boklai mai hian a lo kak duai maya a thi du em mai le ngal sangal kha ka han mel kuala ka mutamia boxi lo ti chuan ka ban chu tuam tumin ka korban ka han zai thlera tuam ka tum chuan a kak zau tual mai nia ka ngai te hi a thalo rum mai ati a kanu tarve to tak chuan alo la thu tak khop maya chu zong ngai zam chi ani hau lowang ram chuak lo mai ro u inzuk te sual pal hlawange ati a mumang mai te zong engma ani lowang ti te ikalang miang kati a kan inzui chuak ta a kalkonga te chuan engemo kan soya akha tok hian aril runom lo thu a soi deuh reng boka enga wak ka ngai sak du lem lo kan mau sa na tur hmun po kan thleng ve maya mau hmuna chuan kan luta ka thian pa chuan among lam dewa tang khuan ka ron sat chowanga nangin kong hnai lam dewa mi kha lo lor mai ro ati a mau hmun mong lama chuan a chuka thomero kanin hrephak ve ani mau tha chu ka lora ka sa zo chuan ka da khom zela pumsom ni tha ka sa hnu chuan ka veilam sira chuan ka tol phei zela mau tha deuh sa tur mel pa zel chuan ka kala nuailam po ka lo en meu lo engemonal deuh zuk hi ka rapa ka tluta a ka thil ra ka han en chuan saphai alo ni reng mai rul hlau tak mai ka ni awangin chet na chang po ka hremai lova alo in kual rui maya a che truala atira chuan engtin ma min tilem lo ka chem chu ka tluk na khan ka thlawa kabul maya hian alo tla hlau mai chem chu kala a thumu titi deuh hian na taka sa tumin ka hantina a che truala alu chu a thlele deuh zeu thina hansa na lai ber tur po ka hre chuang lo na takin ka han vai pop maya ka chem vai na a khan koi hrui alo om chu ni in koi hrui khan alo bat ta si ka chem chu vai thleng zo lovina per nol maya ka vai na boxi a ka kut kha ka chel ding zo lo ani ber mai saphai chu ka zu chum tai maya minron beizui ngal saphai a chemuang viawemo ka ti thin kha anlo chemuang ozong lo mai ka ke chu aron zial chhota a amei morte chuan min hol thuak maya ka ngonga aron zial atum ni in ka hria alu chu ka lo man fu hlau mai min zial na chu anak khop mai le ngala ka au tuara ka thian pa chu ka awa
ka hne lo lam lek lek chu ani ka lu le ka ngonga a zial tur chu ka indang hram hrama ka ban pahnih hmalama ti thlepin ka kiu ka om zona ka da a ka kut pahnih in a ngonga ka reka ka kun tlat boka thok a har tan khop mai ka pum lama zial na to si a chuti lai chuan ka thian pa kha rak chul chungin aron thlenga alu ka man bet ron sa dro ka ti a aw po ka awring thei to meu lo aron sat do ne mo ka ti a ading reng maya ron sa dro ka ti le a atlan cheta dai mai le ngal ka thingei don ni in ka hria a ngonga ka re na la chu a che tual renga wangin ka thla lek lek thin boxi ti chuan eng tin tin emo bok khup zongin ka om theita alu chu leya ka norta a ka hrut vak vaka ka hrut na vak po in ka hrelo ti dan dang ka hriat si lo awangin ka tha zong zong chuan ka nor char chara reife ka hrut nu chuan min zial na po chu azal tariai riaya min thla kim ma chu ka hru tang tiril ru chungin ka nor tangar ngar mai ani chutia ka nor na sat viau nu chuan atang thei talova ka tal chuak theita alu ka en chuan ka lo no dal lo chau hi alo ni ka no na kha lungphek om na lai tak alo ni hlau maya thilova ruangin ka chuak thei hra mani hanchele tur chuang po ka omlo ka tal chuan nu chuan ka mu hle mai reife ka mut nu chuan ka har ta dewa ka chem thlau kha ka zonga a ngonga ka tanta a ka thinarim khop maya ka thian pa kha ka mu le hun chu ka sat dar vekang ti ril rupu in kong lam chu ka pana kong ka han thlen chuan an lo thu khur dur mai a en ngai a en tloka han khoi zui chi po ani lo a hlau lu tu kha a khongai thlak hial zo ka ni thinrim tre uchung chuan ka buai pui ta zo ka reivak lo hnuwa chuan aron pa ngai le dewa dama ka chuak chu mak ati hle le ngal ngai dam te min dila han ngai dam thei lo ngot thu la a om bok si lo ka ngai dam tangot mai ani saphai kha zuk bel chiang te ang ka ti chuan a hmu po a hmungam to reng lo han ho a mi han pun mai turin ka ti ta a ho ta a mi pa pathum an ron kala kan zon ho ta a pakhatin kan mau sa po chu min put ho sak ta bok thing tuai lian thatak kan sa ta nang kan hlaya kan phuar beta kalkonga chuan a che truala a phuar na chu a chat le thin voinga ve lai chu kan phuar thange nge ani amit le a thau te chu kan da tha a kan mang tangkai zui viau bok mi then khatin saphai siak hi khoya po da tha ila abo zel mai anti a hei ero ka fia talem lovani khua afawang tran to a kan unau thumin kan fu huan tur leipuya kan fe a chumini chuan kan vaimim chu savom hian an lo eina sakhop maya atuk kan fe le a ama ang tho khan vaimim le mazil te chu an lo eilet pheng phung maya atuk thum tu ka chuan kapu te silai tukuli phir hi ka kenga alo chuale phot chuan ka chui to nge yang ka ti ani karin ang nge chuan alo chuak le a vaimim chu alo kek thule na samaya ti chuan a hnu chu ka chui ta a kan lo tlak lam kha ma a chuk thla a apia kor ruam thing mun ngonuam taka chuan a pheya mual nuam lai chu sairil le aidubon em mai hi alo ni a mihring leng hian aton ko pop maya ka zui zela reilote a chuan kan in tong tamaya mihring din hian a ron dinga a hrama korte dung chu a khok thlarum ruma a ring kher mai chu vele pen khata hnung tolin silai chuan a chal tak tumin kan kapa thanglama chuan a zuang thla a omna a chuan a note hi a lo bo pui ni in a note chu anung chunga man ka tuma silai chuan ka dela ka tlo bet taran maya chuti lai chuan a pui chu local le in aron room na samaya a note chu a kapkara aron da tamaya kan in him hnai hle mai silaya ama hol reng chungin hnunglama pen ni khat kan tolkira kan kap le ta a
han thel rual ani lo lau po ka hre man lo ka kan lo chuan min se nge dona amang an thlak ang reng hle ani ti chuan min be po tum lovin a zuan thlak na nga ya bok chuan a zuang thlale ta a anno te chu kaman ta a hruin ka hlinga thing ona ka thlung beta anno te chuan min shrok na sak khopa a han ram chu apui ram ang deuh tho aring ani silai chu ka kap ruak ta si a alo chhole chuan in sual nge angai to don ani silai chu a man mo thei ang berin amu ka thun le a zen ka thun na lo lama chuan amu ka lo thun chuni in silai chu ka han leka a bota that maya man mo to na ka lain abula tang bok chuan ka thun thale a buai thak te ka thun zo chu a hnu ka chui thlata a lo let der mai ka kap fu boka a thi chiang kher mai a len zong ka han te sum nga le zung li beng hi alo ni a lian hi ka ti khop maya ti chuan ano te chu ipte puya ka aka leipui lampan chuan ka chhota a tin hi a tha khop mai a hampo na takani uichal rual lai hi ani a rit khop maya in lama upa ho lo om tele thenle rual te somin chumini chuan a sa chu kan chanta khang hun lai kha chuan sakap an om rengin khotlangin alusa siamin ruai kan the thin ko ran ho somin kan leng khom thina kan hlim thei hle thin ani chumi zan chuan alulom in anno te lom chu atam jok ma ani heti lai hian tle rol kum som pasari vel mi ni in nula po kan larim ngam meu lovani kum sang khat zakua somruk ogas ni thumni takha ni ziak angin karil ruwa ala om nget latani ka hun tona ka hlim na berni pakhat chuni in ka hria a hun lai chuan tlangwal huai sen ti hi ka hlo na sate asin hemi zan anga hlim ni hi omle takang mo he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sakla thon thungai nom tak tak kan ron da zel do nani